Vina kan movie and tour hi sweet combat kanin. Ama kan lo rekepto chunzom na ania. Episode angin kan ti chuak do na ni. He movie tira hian MMA fighter Feng Yu aron lang. Tin millionaire house atak Feng Yu pu Feng Shao ron langin. Atunu Feng Yu chu. A company en kultur le raw chunturin ati. Feng Yu thung chu na du lo thu te soin. MMA fighter ani zok du thu te. Tin Zhengji University ya. Lu tumin admission ati to thu te asoibok. Chuti mek lai chuan tlangval pakhat. Aming mintian aron lang. Tlangval zaidam le fel taknin. Nu le pa nei to lo wang chuan anaw te pahni a en kol deuh bera. Nikhat chu atho na restaurant a chuan. Boss ber chuan deliver turin mingtian atia. Tin mintian thorim na le. Ana tho thate wang chuan fakin. Ana thok zinga a that ber thu te asila. Ti chuan mingtian po chuan muang chang lovin. A deliver na mun tur lam chu apan kong laka chuan. Theizor pitar pakhat hian atolai chu khal zo lovin. Kong chuka atiliama. Chu vele mintian chuan puingal vatin a thei ang tokin theite chu achar. Mahse konga chuk ema wang chuan. Dang zo big lovin. Atlanga Feng Yu local chuan alo mu. Alampana aron lir tak siya chuan ani chuan alo khik thlumia. A theizor te a buak veka wang chuan pitar chuan. Feng Yu chu hauzekin. Feng Yu chuan a bengkhon lem lo. Mintian puna che dan chu alo en reng. Eng soi lovin Feng Yu la chuan. Pitar hne na chuan a thilti chiat man a pe a. Chumi hnu chuan Feng Yu chu a martial art zirtir tu hne na kal. A hnu loka mintian aron thleng zui ve. Eitur lo order tu chu master hi lo niin. Mintian nen pon anin hre. Mintian chuan Feng Yu a omani ti a hriat chuan a en zui deuh vong vong. An thil soi tur te an soi zo hnu chuan. An kholun lai bera fountain a chuan kalin. Mintian le Feng Yu chu anin hmulo ve ve. Du thu te samin. An poisa thir ken po fountain a chuan an da. Mintian ril ruti ha tu ber chu. University pakhata admission muin mahse. Anaute en kolangai boxi nen. Ril ru ha le. Azana lo ni chuan an boss nen khan in biain. University kal theinan khopuya namu sak thu chu a hrila. Mintian po in siamin khopui lam chu an panta. In lu atur po in naran te ve tak chu niin. Anaute pahnih nen chuan anom tok don le. Angai te in delivery na chu amule. Anaute po an school kal na turte tifelin ani po university lam chu avapanta. University avatlen chuan thildik lo a omani ti hriain. Meiche hlang hlir campus lu te chuan an enduin. Hmeltha an ti thu te an soi nuap te po a hria. Ti chuan announcement atangin ama chi chu. Mi pa chuna ni ti rachuak zui bokin. Meiche tam takina an borda uloi loi awang chuan akal son ngal. Huan lama tlan siat mek lai chuan Feng Yu amu. Avoi lina na in mulein. Feng Yu biak dan la chu. Angayom zek. Rei po in belova Feng Yu kaltum chu. Abekin mintian tayin mintian kutsu at hiya. Feng Yu la chuan ngaidam dila nekin mintian hne na chuan poisa tle mapea. Kalle may atum chu mintian chuan dangin poisa apelet. Mintian chuan at lom thaka ti thu te asoy. Tin theizor tu pitar chunga thil ti dan po kha moi lawa ti thu te. Asoy lai chuan Feng Yu thung chuan no pangchan na na ti ni thu asoya. Chumin hu chuan mintian po classroom a akal. Zirlai po angay isak lay theilaw. Ama chia mi pa umawangin tin may chedang tala chuan. An mit may daw rengbok nen. Chumizana chuan Feng Yu chuan anaw panlay ngay to aletin. Anu le paten fapa ano wanga. Ama chumipa ang chia chay bol trinin. Midang tepon mipa niyan ngay char trin. Mahse anaw fang zhaw aron pian vetang chia chuan apa ngay vechaw. Chuti mek lai chuan mingtian naw minglang ron tongvain. A MMA fighter ngay sanber queen mingte aron soy. Chuta chia chuan mintian chuan Feng Yu chu. Anaw ngay san daw aniti te rachuakin. Mahse ani nena anin siya dan le in mu dan chu adang le. Ngay sanom tak ni mahse nga tinge. Anung chang moy law tak chung chang te angay tua. Mahse Feng Yu amu hian anu rachuak trinin. Anu hian amain. Tlanbaw sanin apa zungol vei hau nen anom trina lo niya. Mahse hun laya anu le pa in tren chan dik tak ero arebik lem lo. Atu ka lo ni chuan mintian pon an school hau tu avamu. An school hau tu pa hne na chuan. Mi patana in thier na po om lo te. Locker room po om lo vin chung te wang chuan. Ban mea du thu te ahan soi. Chutawa biak ber chu luka inin.
Liu Kai chuan chuak lo tur le mi patana restroom vel po an buat sai vek to thuin a hrila a chhuah duh chan zawk dik tak chu Feng Yu niin a soilem lo chuta Liu Kai chuan mintian thlalak sakin mi pa restroom a benar turin avatar ngal vata mahse chu tiang ani chung po chuan mintian chuan chu ala du tho chu adu tral tak sia chuan Liu Kai chuan a chhuah duh tral chuan a in withdraw na letter chu building pakhata avada nge ngai thu a hrila mahse a har sat thu a hril mintian po avakal ol sam hmel ati ve le chulai mun veng tu kong futhiam tak tak te an ron lang mintian chuan a thei ang toka lu tlanga tum mahse anin sual pha hrep reife anin sual hnu chuan mintian chuan a theina zong in aton tlang ta da tuma a hong chi chu an ho tunu berina ron khik leng dor alu theitak silawa chuan Liu Kai hnena zual ko turin avakal le thil thlen dan te hrilin Liu Kai thung chuan a in withdraw lo nan scholarship pui tham tak chu mintian a offer chu thu chuan mintian chu tinem vele dovin lalu vezel chu atum ta zoka ti chuan Liu Kai nena anin biak zo hnu chuan classroom lam avapan le class an han lak te chuan mintian chuan midang te chu an class lecturer ngai sak lo lein an thil ti lai thawa bak an boi tak tak lo ama chau chu an class lecture ngaizawng tha ni na in hria chung thil te chu an principal pon a hei bik lo anom dan te Mr. Sauzeng in a han hmu chuan mi padang an lu le theinan advertisement siam turin a hril ngal ti chuan an tar ta chuai he school a hian zirna ai ma chuan combat sport chi hrang karate te taekwondo le boxing te chu anin chuana ber ania chung club rang te po meichhia vek niin Feng Yu po boxing club a chuan MMA queen ti hiala faklo ania chung club rang te join nge yang awang chuan mintian pon adu ala thlang fel hlei theilo mintian po chuan boxing club lama match lo nei mek ta chu Feng Yu le boxing club a an ho tu ber Xiaomi ani ti chu awa hmuwa mintian chuan thlir deuh rangin ama a apa in boxing alo ti ve thin lai te a hre chuak mahse pa nen anin leichina a that lo em awang chuan enjui reilovin a chuak ta Feng Yu pon mintian a chuak chu lo hmurengin aril ru tinom lo tu a omani ti a hria atu ka chuan mintian po delivery turin na chuak tlangval than katin no pang an lo buli lai chu va hmuin chanpui tumin avapan hnaya no pang hmelhriat ang taka va awin no pang po atlan che theita chuta chung misual ho te nen chuan in hnial boin atopa mintian po chu an khoi ai tur delivery tur te chu paidar sakin chuti an ti boi mek lai chuan Feng Yu le a thian te an ron lang chung misual te chuan Feng Yu le a thian te chu in sual thiam takan ni ti shalovin ti chuan Feng Yu le a thian te chuan chung misual te chu soi sa hrapin an the phar dor hi ni ringot amal te a an tlom vek nu chuan hianan Feng Yu thian nu hian mintian hi a star ru hle a Feng Yu in ava hmu pon a ei vak lo Feng Yu chuan mintian chu martial art club engmoni ber join ve tur chuan a rona mintian chuan a tui lo thur hrilin lom thu te a soi hnu chuan a kal ta a mintian po a delivery tur ei tur zong te a chiat tak vek awang chuan ngai dam dil turin a cha tu te hnena avakala a cha tu chu tu dang nilovin Feng Yu nau kha ania mintian a lo hau ve mol lai chuan a u Feng Yu chuan ron hawin ngai dam dil turin na tia mintian pon Feng Yu in a chan chhuale ta ka wang chuan ngai dam te dilin lom thu a hril ngal bok azana chuan mintian hopo anau te pahni chome ngai nat ber a hon lo wang chuan minlang chu ati tawa mintian chuan a hlo tlem te a leisak chu a chak hle chuti mek lai chuan Feng Yu po ron langin ania thil thleng chungchang alo ngai toilet hiananin mintian avon dan vel te kha angai toilet a thik deuh tlat atu ka lo thlen chuan Feng Yu po ami ngai nat em apate a jimian thlan chu avatloa ani chau chu ama ngai sak tak tua angai azana chibai te bukin akal hnu chuan mintian po aron lang chu thlana ngei chuan pangpara da akal vele atu ka lo thlen chuan campus hunga insul boina a thlena wangin mingtian Feng Yu le a thian te chu zirtir tu chuan muin mahse mingtian chu hremato velo tur thur hrilin kal turin ati mahse insul boi chan chu ama wang niin a in thiam lo wang chuan ama po hrem ve turin a hrila
zirtir tu liu chuan an mi pazir lai nei chun chana hlo em awang chuan Feng Yu le a thian te chu mintian martial art zirtir chu hremnana pein inven dan rang zirtir turin ati chu chuan Yunan chu ti hlim hlein mintian hnaya ringot Yunan chu a deuh renga chu chuan Feng Yu omati nuam hlei theilo velo ang hialina in ngai tir chumi hnu chuan Feng Yu chuan mintian martial art zirtir turin ti dan phungpo ni vak lovin ama le mintian in fight tur thu chu apuang ta dup mai poster tar chu midang te pon enin ama pon a han mu chuan adu dana ni lo midang te la chuan an lo fui ve chuta mintian chu man mo taka Feng Yu zong tura kalin Feng Yu ne na metstana in bot soi turin huna nei lo thu te a buai thu te a soi Feng Yu thung chuan chung thila ti sak chu lomjok tura alo ngai anin hniale ta ka wang chuan mintian po akal le ta chumi hnu chuan Xiaomi chuan Feng Yu chlo hnem ve in adu ve dewani taringin ngaidam dil turin a thona kal turin Feng Yu chu a hril tin amunan va thlen chuan mintian chu an lo ban to thuan hrila insual boina khan a thona te sai gul chu ti chiat sakin chumi wang chuan an lo bana Feng Yu a inthiam lo em awang chuan a thar lei sak turin avakal a to ber chu lei sakin kholaya a khal lai te chuan mintian chuan a du ngei tur thu te a chunga po alom tur thu te a han ngai tu neu chu a khile ver thin chuta in ngai tu chuak thutin chuti em a mintian a lo ngai tu chu a in thra thiam lo hle chuti mek lai chuan mintian po dor pakhata clown na thokin no telem kor lian tak chu ha a chumi hnu chuan Feng Yu po Xiaomi ne na in muin mintian thila pek tum chu ama kala hre wanga kalpui tura somin Xiaomi chuan a thinu dan chu a hre thiam chiang hle mahse ma nge in petur chuan atia ti chuan mintian ate in po an va thleng vele chuta Yanan chu mintian nen an lo du na ni ti a mu chuan a han thin rim le nu no mahsen pathum chuan in chunga te lutin mintian naw minlangin a idol Feng Yu han mu chu alomin a hlim hle chumi hnu chuan ka te deng hovin nuaman tin Feng Yu po mei channel omlo ve tak thin po a hlimin mintian naw te ne na hun man chu nuama ti hle chuta chuk chu lo lang thut an vai mei chuan an au pharlom loma Feng Yu chuan hlau hle in mintian ala chuan alo la pom zui anin pomani ti anin hriat chhuah chi chuan mintian chuan thla deuh tapin Feng Yu po atla thlop meya ti chuan mintian chu pona ko sangin a cycle lei sak chu la turin ati mintian thung chuan nadanga tho to wangin cycle chu amamo hri lo thuin a lo hrila chuti a thil pek ala du lo chu Feng Yu chu a thin rim ril ru hle a thian ta kawin an hota mintian naw minlang chuan cycle chu du thu le Feng Yu a mu ve ta chu anni po MMA a zir ve du thu te a soita mintian thung chuan a ma apa chunga thil thleng ta kha soin a elpui a thi ta ka wanga an chung ko har sat na zong ta kha a soi chuaka Feng Yu thung chu mintian ane na anin hawa wang khan thin rim hle in mahse mintian ringot angai to ta chu en tha thiam theilo a zia deuh ringin anaute awati ti pui vele atu kaloni chuan an university how to ne na tang chuan Feng Yu le mintian in dan kala match boat soyen lo tuma wang khan swimming pool ti fain an hrema atir chuan in bemang lovin an ti fai mahse a hnu chuan zang khai chawin an pani chuan tuiten an han in the le a anin fiam le ta bor chuti anin chhai buai staff pakhatina alo mu chuan an hna an zo vat theinan an ke phuar sakta reife an ti hnu chuan an zo ve thei ta rama an pani chuan an ha dun hle an ke la in phuar reng chung chuan thuthenga te thuin an muwa mintian chu muhil ngal deuh borin Feng Yu thung chuan mintian ava en mintian chu avei to tak zeta mintian bula chuan nai taka fakalin chuta mintian a ron har thut an pani chuan an ham hain an lai chele Feng Yu po alai lutuk chu akal tangal dai mintian la chuan ala tha thiam lo Feng Yu chu mintian laka ril rut putmang te angai to mek lain a classmate ron kalten mangai na lan chu tan dan an soi chu Feng Yu chuan mintian alaka aril ruput mang angchi ani ti rachuakin mintian nei taka a umlaya a thin phudup dupte mintian a muwa a dan te le angai tu zui dan te chu rachiang le in thei hil po adu ma se thei si lo ni khat chu mintian po anaute pani nen khulayan kalmek lain an khuami mi pakhat I cheng an vatok
min tian buli reng thin tu kha niin cheng chuan thing hal turin ati min tian pon boina dang to bel adu lo wang chuan a thing thia ti chuan cheng po akal ve mai bok mahse chu tiang thil minglang in han mu chuan a ulaka chuan beidong hle in minglang chuan a hne na ama po a inveng him zo theilo ani chuan engtin nge an ma ni aven him theyang tin azota chu chuan min tian a ngai tu na po article thui hle a chan po feng yu pon he tiang chia alo ho to wang khani in martial art zira in soldan chi sang zir tur chuan a in pe veta boxing club a po chuan in register ve ngalin yomi pon a thei ang to kin a tran puya tournament a tel ve tur pon a ming te po a pe veta feng yu pon alo mu tin ni khat chu yi cheng khan min tian chu ti buai la in feng yu na lo va chan chuta min tian la chu engma soilovin akal ta dai feng yu chuan in ra chuak thutin azak lutuk chu a in thing nok nok ache dana wang khan min tian tan atlom thlak don lutuk ani ti te chu angai to chuaka a trim deuh chuai tin ziomi po ron lang a dan po chu an top zui ngal wata ni khat chu feng yu le anaw feng jaw te po apu in dinner ei tura asoma wangin an vakal dinner ena hmuna chuan apu chuan an business an tho pui pakhat fapa chu in hmeltha tirin a hnu le zela in nei hielte an soi hnu chuan feng yu a thau chuta min tian chu waiter nin alo om ve reng mak chu ti mahse mak ti lo anga lana duwa feng yu in duam lo ti chu chulai hmuna tang chuan a chuak ta dai apu in a pasal tura alo hual chu tu dang ni lovin gunian ania feng yu thiante laka zakta ka lo siam to tu ni in gunian chuan ngai dam dil turin feng yu chu awa mu an thu soi chu min tian chuan alo ngai thlaru renga anin biak lai mek chuan feng yu po akal ta dai alan dan chuan an no pan lai tangin gunian hian feng yu tan za na tam tak alo siam sak thin phubalak saknan gunian kora chuan wain chu alei bua min tian chuan tum ve rengin chumi wang chuan a hna tangpon an ban zui ngal chumi nu chuan feng yu chuan min tian chu engwanga bange ni zotin min tian pon a hril atum reng wanga ni lo thu te soya mahse feng yu chuan thil thlendan zong chu hriain dot soilo turin ati chuta min tian a chunga chuan lom thu soin ni danga dinner ei tun turin asoma atu ka chuan min tian chuan a thian pakhat akum ngai em sun ho te dora chuan hruain thil chun ei veta tin sun ho chu an university a in admit ve du thu te asoi tin chulai hmuna ei tur chu feng yu chuan an ei chu tuya ti hle min tian nen pon in hnai zual sowin an pani chuan an lai chekher mai feng yu po anaw chuan dan chu rathiamin min tian anen enge an chunga thleng tin a lo zot chuti mek lai chuan min tian pon feng yu ne na an hun man chu ngai to deuh zui vong vongin a khile suk thina